Awle ka thawnthu chhiar lo ngaithlatute chibai leh vek ule. Hmanlai hian Fairy te chenna ramhnuai mawi em em maiah chuan rimawi ngaina em em tu Fairy te takte mai Lilith-i hi a awm a. Hun awl a neih chang apiangin chu ramhnuaia cheng ve nungcha ho zingah chuan hlim taka zaiin a lam pah bawk thin a ni. Chu ramhnuai mawi leh nuam tak maiah chuan Lilith-i chuan a nitin hun chu hlim tak leh nuam ti takin a hmang ral thin a. Nikhat chu ramhnuaia nungchate nena hlim taka an lo infiam mek lai chuan an bulah chuan sava pakhat hi lo thlawkin Chu ramhnuaia lalnu tur thlanna turah chuan tel ve tura sawmna hi a rawn pe a. Chu inelna hmunah chuan Lilith-i chu zai tura ruat a ni a. Amah chu mi zakzum tak mai a nih vangin Lilith-i chuan chutianga mipui tam tak hmaa han inlan chu a chak lo em em a. Amaherawh chu mi zawng zawng ten an beiseina chu tihhlawhchham a duh loh avang chauhin chu inelna chuan tel ve turin a rilru chu a siam fel ta a ni. Tichuan, inelna tur hmun lam pan chuan Lilith-i chu a kal ve ta a. Kalkawnga an kal lai te chuan a thian sava te chingah chuan inelna a sak tur hla te chu a han sa chhin vel a. A aw mawi tak mai lo hre pha piang te chuan hlim tak mai hian a zai chu lo zawm ve in an lo lampui dual dual mai a. Ramsa mak danglam tak mai pawhin Lily zai chu lo hre ve in hlim tak mai hian a lo zawm ve a. Mahse a hmel chu a rap awm em avang leh a danglam em avang chuan Lily chuan chu thil chu a hlau ta em em mai a. A chi ai nasat em avang chuan amah pawh chu a inthunun zo tawh lo va, inelna tur hmunah chuan a zuk tla thla ta ruk ruk mai a ni. Chu chuan sava nula hmel tha tak mai Sarai chu inelna tel tum ve zinga tha ber zinga mi leh langsar tak mai chu a ti thin ur ta em em a. Lilith-i hnenah chuan, Lilith, eng thil nge maw i rawn tih le? Fimkhur ve deuh ta che. Nang hian he ram hnuaia kan thil tih tur pawimawh tak mai hi i rawn ti che vek tep alawm tiin thinrim tak mai hian a lo hau nghal tun tun a. Lilith-i chuan, Ka tihpalh a ni e, hetianga buaina rawn thlen hi ka tum dan a ni miah lo a nia. Chung lamah khian thil mak danglam tak mai ka hmu avangin ka hlau em a, chuvang chuan helai hmunah hian tihpalh thil thuin ka rawn tla thla palh ta ni e tiin inthlahrun hmel tak mai hian a lo chhang a. Sarah-in chung lam a han en chhoh chuan chu thil chu a lo intibo hman tawh a, chuvang chuan Lilith-i chuan dawt a sawi ang a, Sarai chuan a ngai a, Lilith-i hnenah chuan Eng thil siam mak tak chungchang nge maw i sawi le? Eng thil mah a awm loh khi? I chhuan lam ve mai mai a ni tih a lang chiang reng a ni. Eng pawh chu ni se la, helai hmunah hian buaina i rawn thlen avang hian hremna i tawk ngei tur a ni ang tiin Lilith-i hnenah chuan a sawi leh ta a. Chutianga a sawi zawh rual rual chuan a magic hmangin Lily te chu bei a han tum nghal a. Mahse, chutih lai chuan thawk leh khatah an bulah chuan magic thil mum eng tak mai, Lalnu an thlanna tur atana aiawhtu thil pawimawh tak mai chu Lily te bulah chuan lo thlawkin Lily te chu a dawt leh a Lalnu tur chuan a rawn thlang ta a ni. Chu chuan amah Lilith ngei pawh chu telin chulai hmun a lo awm zawng zawng te chu a thawng em em a. Lilith chuan magic thil mum eng tak mai chu a kut a keng chungin, He ramhnuaia lalnu ni tur hian kei hi thlan ka ni ang maw? Mahse he dinhmun ropui tak mai luah tur hi chuan kei hi chu ka tling ve lo a ni, a ti a. Chu veleh Sarai chuan, Ni e, chu chu a dik a ni. Nang ang mi zei lo lutuk leh zak zum bawk si hi chu Lalnu em han ni tur chuan i tlak lo a ni a lo ti ve nghal a. Ramhnuai Lalnu chuan he magic thil mum hian tun thleng pawhin hruaitu ni tura mitling tak te chauh a la thlang dik chat chat zel a ni. Chuvangin, Lilith-i hi mi zawiawi leh mi zei lo tak pawh ni mah se la, magic thil mumina a rawn thlan chat dan atang hian a mawhphurhna hi a hlen zovin Lalnu nihna dinhmun hi a inhmeh em em ang tih hi kei chuan ka ring tlat a ni. Chuvang chuan tumah hian He thil hi i sawi buai lo teh ang u, tiin an zavai hmaah chuan a rawn sawi a. Amaherawh chu, ramhnuai lalnu chuan chutiang chuan rawn sawi mah se la, Lily chu a rilru a la buai em em reng tho va, a chhan chu miten an beisei ang chuan lalnu ni tur em chuan a fing tawk lo a ni tih amah chuan a inhriat vang a ni. Ramhnuai lalnuin a aiawhtu ni tura Lilith-i a ruat fel dawn mek lai chuan Lilith-i chuan magic thil mum chhungah chuan thil khi chhe te hi a zuk hmu fuh ta a. Tichuan, ramhnuai lalnu chu chu thil khi chu entir pahin, Helaia khi chhe te awm avang hian he magic thil mum hian lalnu ni tura mi dik tak chu a thlang dik thei lo pawh a ni maithei asin, tiin a han sawi leh ta a. Ramhnuai lalnu chuan, Mahse, a nihna takah chuan lalnu tur atana mi dik tak a thlanna turah chuan he thil chhete hian awmzia a nei miah lo a nia, tiin Lilith-i chu a lo chhang a. Chu veleh Sarai pawh chuan, Ni e, chu chu thil ni thei a ni. Khi chhete awm avang pawh hian magic thil mum hian a thil tih theihna hlauh thenin mi dik lo a thlan phah ta nih kei chuan ka ring a ni. Chu bakah he magic thil mum hian amah a peng pawimawh tak mai pakhat tawp chin nei lo enna chatuan eng hi a hlauh hlen a nih chuan he ramhnuai hi thimna in a la khuh ngei dawn a ni. Chuvangin chu thil chu zawng hmu ila, tichuan he magic thil mum eng hian a dawt leh tana lalnu tur chu dik takin a thlang thei tawh ngei ang tiin a lo sawi ve leh a. Lilith-i chuan, Kei pawhin chu chu tha ka ti e. Hemi chungchang hi sawi that leh a ngai a ni a lo ti ve a. Ramhnuai lalnu chuan, Aw le, chu chu in duh dan a nih chuan magic tuikhawh thla awmna ah va kal ula. Chutah chuan chatuan eng chu in va zawng dawn nia tiin Lilith-i leh Sarai chu a hrilh a. Chumi hnuah chuan Lalnu in ti tura a hrilh ang chuan Lilith-i leh Sarai chu chatuan eng zawng tur chuan an thlawk chhuak dun ta a ni. Hun eng emaw chen an thlawh hnuah chuan kawng thim leh kawi tak mai hi an va thleng a. Chutah chuan hruizam chi hling nei lian em em mai hian a lo dang a. Sarai chu han thlawk sang deuhin a tirah chuan chu hruizam chi hling nei chu a pumpelh thei mai a. Amaherawh chu hruizam chi te pawh chu an lo intihsan theih ve leh zel avang chuan Sarai chu an lo dang leh ta nge nge a. Chu chuan Sarai chu a ti thin ur ta hle a, a magic hmang chuan mei alh te chhuakin chu hruizam chi hling nei chu a hal alh ta a ni. Mahse, chu chu Lily te chuan hmuh hreawm a lo ti em em mai hi a lo ni a. Sarai hnenah chuan, Sara, khawngaihin duh tawk tawh hram teh. Thil nung zawng zawng te hian nunna an nei ve vek asin. Chuvangin, anni hi tichhe tawh lo hram ang che, tiin a lo ngen a. Sarai chuan, Nang hian thil engmah hi i hrethiam ve lo va nih hi. Helai hmun thim leh hnawk tak mai hi chhuahsan vat ka duh alawm. Chuvang chuan ka kawng hi lo dah lovin lo kiang mai teh tih pahin Lily te chu a paih leng dur mai a. Sarai rilru chu a hmin thei dawn lovah ngaiin Lilith-i chu a lung ngaiin a beidawng rilru ta hle mai a. Chutih lai chuan a bulah satel eng emaw zat te an lo kal chu hmuiin beiseina a nei thar leh thei ta a. Sarai hnenah chuan, Sara, duh tawk teh, helai hmun atanga kal chhuah dan tur hi ka hria nia, a ti a. Sarai chuan, Engtin maw? Chu chu i ti tak tak em? tiin a lo zawt vat a. Lilith-i chuan, Helaiah hian ka thian satel te ang tak mai, satel rual eng emaw zat hi ka hmu a. Satel te hi hmun hnawnga cheng thin an ni angin tunah pawh hian tui awmna lam an pan leh ngeiin ka ring a. Chuvang chuan helai hmun thim leh hnawk tak atang hian min hruai chhuakin Magic tui khawhthla awmnaah chuan min hruai thleng thei ngeiin ka ring a ni, tiin Sarai hnenah chuan a sawi leh ta a ni. Sarai chuan Lilith-i thusawi chu tlem chuan rinhlelhna nei deuh mah se la, Lilith-i chuan ramhnuai nungcha te a infiampui fo thin a ni tih hretu ve tho a nih vang chuan chulai hmuna hruizam chi te chu tichhe zui zel lo va, Lilith-i zui chu a lo remti ve ta hlauh mai a ni. Lilith-in a lo beisei ang ngei chuan vanneihthlak tak mai hian chu ramhnuai thim leh pik tak mai atang chuan kal chhuakin. Magic Waterfall awmna chu an thleng thei ta hlauh mai a. Lilith-i chuan Sarai hnenah chuan, Sarah, tunah chuan tui khawhthla awmna chu kan thleng thei ta e, tiin hlim tak mai hian a han sawi a. Sarai chuan, Ni e, i vannei hle mai. Hetiang hian thil hi kal tluang hlauh lo se lang chuan nang hian heng satel te hi i hmu tawh hauh lovang mawle, a lo ti a. Lily-in a tanpuina pawh chu hre duh lovin chulai hmun atang chuan tui khawhthla awmna lamah chuan a han thlawk chho va. Chatuan eng an lak theihna tur chuan chu tui khawhthla bula awm puk chhungah chuan an luh ngei a ngaih dawn avangin chu puk vengtu leh chahbi kawltu ni bawk putar bulah chuan a han kal a. Chu putar chu a lo muhil tui em em mai a, Sarai chuan a hnenah chuan, Hey putar, harh teh! Chatuan eng ka lak theihna turin i chahbi kha min han pe vat teh, tiin a sawi a. Vengtu putar chuan, Kal bo vat teh, ka muhil a ni tih hi i hre lo vem ni? a lo ti a. Sarai chuan, Ka hmanhmawh zia hi i hre lo zawk em ni? Chuvang chuan muhil hman i ni lo va nia, Chahbi kha tunah hian min han pe vat teh tia sawiin tihluihna hmanga chahbi chu laksak mai a han tum a. Chu chuan chulai hmun vengtu Fairy putar chu a ti thin ur ta em em mai a. Sarai chu na taka lo nghawkin chulai hmun atang chuan a paihthla ta dawr dawr mai a ni. Lily te chu mi zak zum leh inthlahrung mi tak mai a nih avang leh chutianga Fairy putar thinrim tak mai hmel a han hmuh chuan hrehawm a tiin khawi laiah emaw chuan bihruk mai a han tum deuh zet a. Amaherawh chu chulai hmunah chuan chatuan eng la tura kal an nih miau avang chuan engmah ti lova kir leh mai thei niin a inhre bawk si lova. Chuvang chuan a huaisenna zawng zawng sawmkhawmin Fairy putar hnenah chuan a khawngaihna han dil ve leh a tum ta ni. Tichuan, Fairy putar muthilhna bulah chuan han thlawk chho ve lehin a hnenah chuan khawngaihin min lo hrethiam la, thil eng emaw ka dil duh che ni tiin inthlahrung tak mai hian a han sawi a. Fairy putar chuan, A va nen awm e aw, min ti muhil thei lo a nia, a lo ti hlur a. Hun eng emaw chen tih zel dan tur a han ngaihtuah vang vang hnuah chuan Fairy putar chu a muhil lai an tih buai avang chuan a thinrimin a lungawi lo a ni tih Lily te chuan a hrethiam ta a. Tichuan, chulai hmun atang chuan thlawk sawn lehin Fairy putar chu a tihhlim theihna turin a aw mawi tak mai chuan a zai ta hlarh hlarh mai a ni. A lo beisei ang nge chuan chu a zai ri mawi tak mai chuan Fairy putar chu a ti lungawi thei ta a. Hetiang em em hian i zai thiam ang tih ka lo ring phak hleinem Fairy te reuh te tiin Lily te hnenah chuan a han sawi a. Lily te chuan, Ni e, pu duh tak, hei hi talent ka dawn ve ni e. Mahse, special bikna a nei pawh ka lo ring chiah hleinem, a lo ti a. Fairy putar chuan, Ni lo ve, a special mai pawh ni lovin, i aw mawi tak mai ang hi chu a vang em em a ni. He i aw mawi tak mai hian i hma huna i thil tih leh zel turah pawh a la tanpui thei zel che in ka ring. Chuan kei pawhin i zai ri mawi tak mai hi lo hriat chhunzawm zel ka beisei tlat a ni. Aw le eng pawh chu ni sela, tunah chuan puk chhungah sawn va lutin chatuan eng chu va zawng hmu ngei ang che tiin Lily te hnenah chuan a sawi leh ta a. Lily te chuan hlim tak mai hian ka van lawm tak em a lo ti a. Chu a mizia tha tak mai leh a aw mawi tak mai chuan Fairy putar chu ti lungawiin tui khawhthla ah chuan a kal tlang tir a. Chatuan eng awmna puk chhungah chuan Lily te chu a lut thei ta ni. Lily te puk chhunga a han luh chuan puk chhung tawp lama chatuan eng lo awm chu hmuhin a hlim ta em em a. Amaherawh chu la tura a va pan hnaih ve leh chuan Sarai chuan amah chu rawn thlawh pelin chatuan eng chu a lo lak khalh ta daih mai a. Lily te hmaah chuan intithei tak mai hian a han nui vel a, mahse a hlimna chuan a daih rei lo kher mai. Thil siam eng emaw hian amah chu rawn bei thutin a hreng bet ta daih mai a ni. Thinrim leh hrilhai tak mai hian, Tu nge nih, min chhuah vat rawh, tiin Sarai chu a au tuar tuar a. Chu thil, Sarai lo beitu chu chatuan eng vengtu chu niin amah chu sihal danglam tak mai hi a ni a. A hma Lily-in. Inelna hmun a pan dawn laia thil mak danglam tak mai a hmuh kha amah chu a ni a. Lilith-i nena an inhmuh hmasak tum kha chuan a hmel chu a nel awmin a hlim sang mai kha a ni a. Mahse tun tumah hi chuan mi tu emaw ten chatuan eng chu an rawn la dawn a ni tih a lo hriat avang chuan a thinrimin a hmelah chuan a lungawi loh hmel em em a. Lilith-in Sarah-i va puih ve a han tum pawh chuan Chu chihal chuan a magic hmanga lo beihin a lo paih leng dawr a. Mahse, vanneihthlak tak mai hian Lilith-i chuan a tlakna lamah chuan crystal pangpar hi zuk del fuh palhin chu veleh chuan pangpar atang chuan rimawi tak mai hi a rawn chhuak ta a. Chu rimawi chuan sihal thinrimna chu beng daiin rimawi chu ngaihnawm ti tak mai hian a ngaithla ta dauh dauh mai a. Lilith-i chu a lawm hle a, tunah chuan a awmzia ka hrethiam ta e. He sihal nen hian kan inhmuh vawi khatna pawh khan ka zai ri vang khan a hlimin a lo lampui a nih kha. Tunah pawh hian Rimawi hian a thinrimna hi a bengdai thei ta hlauh a nih hi, a ti a. Lilith-i chuan rimawi chu chawl lovin a ti ri chhunzawm ta char char a. Chu chuan sihal chu a ti lawm hle niin a lang a. Lilith-i bulah chuan hlim hmel tak mai hian a han kal phei a. Lilith-i chuan a hnenah chuan, Ka rimawi tum ri hi i ngaina viau a ni tiraw? Anih chuan ka thiannu hi chhuah la, i tan hian rimawi ka tum char char dawn nia tiin a han sawi a. Lilith-in chutianga a han sawi ve leh chuan Chihal chuan Sarai chu chhuah zalenin magic thil mum atana pawimawh tak mai chatuan eng pawh chu Lilith-i hnenah chuan a pe ta nghal a. Chu veleh chuan aw hian, Lilith, tunah chuan nang hian chona zawng zawng chu i pal tlang thei ta e. Nang hi mi zak zum leh che zei lo tak mai pawh ni mah la. Mi zawng zawng te chungah i ngil neiin nangmah tihchhiat tumtu ngei che lakah pawh ngil neihna i lantirin i la tanpui zel duh a ni. Chu bakah i thil tih tur te i tih theihna turin hlauhna nasa tak i neih lai pawhin huaisen takin chung thil pawh chu i paltlang thei leh zel bawk a nih hi. Chuvangin nangmah ngei hian he ramhnuai lalnu ni tur hian i tling tawk a ni tih i finfiah ta a ni tiin a rawn sawi a. Lily te chuan, Min rin ngam avang hian ka lawm lutuk e. Kei pawh hian zawi zawiin ka theihna te hi ka hmuh chhuah belh zel a ni. Hmasawn leh zel pawh ka tum bawk ang, tiin a lo sawi ve a. Magic thil mum chhunga chatuan eng chu a luh veleh chuan thawk leh khatah Sarai chuan Lily te chu rawn bei zui lehin magic thil mum chu a laksak leh ta daih mai a. He magic thil mum hian kei hi min thlang ve duh lo mah se la, tunah chuan magic thil mum hi tihluihna hmanga ka nei tawh vangin ka thuhnuaiah ka dah tawh a, chuvang chuan Lalnu nihna dinhmun hi keimah hian ka chang ngei dawn a ni. Hetiang thil thleng zawng zawng te hi chu tuman an hre dawn chuang hleinem, a ti a. Chutianga a sawi zawh veleh chuan Lilith-i chu tihhlum tumin Magic mei al hmang chuan a bei zui ta nghal a. Sihal Pathian chuan Lilith-i chu lo chhanhim tumin Sarah-i magic chu a lo dang a, mahse ani pawh chuan a hneh ta lo va. Sarah-in Lilith-i a tawpna atana han beih nun leh a tum veleh chuan Lilith-i hmaah chuan Sihal Pathian chu a lo ding leh vat a. A theihna zawng zawng hmanga Sarai magic chu lo bei letin a lo dang a. Lilith-i nunna a chhanhim mai bakah Sarai kut atang chuan magic thil mum eng chu a la let leh thei ta a, a kawltu tur dik tak Lilith-i kutah chuan a awm leh ta zawk a ni. Amaherawh chu Sarai magic-in a beihna avang chuan Sihal Pathian chuan hliamna tak mai tuarin zawi zawiin a ral ta riai riai a. Lilith-i chuan a theihtawp chhuahin chhanchhuah tum mah sela a hlawhtling ta lo va. Amaherawh chu kumkhua Lilith-i venghim turin a thlarau chu magic thil mum chhungah chuan a lut ve ta a. Chu chuan Lilith-i chu a tihlim em em a. Chumi hnuah chuan magic thil mum eng a chhunga sihal thlarau awmna chu uluk taka keng chungin ramhnuai lalnu leh midangten an lo nghahna hmun lam pan chuan a thlawk haw ta a ni. Lilith-i chuan a rualin sarai kha a hruai haw tel ve bawk a. Ramhnuai lalnu leh midang zawng zawng te hmaah chuan thil thlen dan zawng zawng te chu a sawi ta vek a. Ramhnuai Lalnu chuan magic thil mum hian englai mahin a sawi dik lo ngai lo reng a ni. Lilith, tunah chuan he ramhnuai Lalnu ni tur hian i tling tawk a ni tih nangmah ngeiin i finfiah ta nih hi. He i theihna ropui tak mai hi he ramhnuaia cheng zawng zawng te tan hian i tihpun zel pawh ka beisei a ni, a ti a. Lily te chuan, Aw le, ka mawhphurhna hlen chhuak tur hian ka theihtawp ka chhuah zel ang, tiin a lo chhang a. Chu Fairy ramhnuaia cheng mi zawng zawng te chuan an lalnu thar Lily te chu hlim tak maiin an lo lawm a. Chumi ni tang chuan Fairy ramhnuaiah chuan Lily te chu lalnu niin a rorelna hnuaiah chuan mitin te chu an hlimin an thla a muang hle a ni.